Tin, Lalpa Pathian chuan um a lo ruat a, chu chu Jona chungah a zam tir a. A hrehawmna ata chhan chhuak tura a lu zar hliahtu atan. Tichuan Jona chu um avang chuan a lawm ta em em a. Amaherawh chu Pathianin a tuk khawfing chah laiin sulrul a lo ruat a. Chu chuan um chu a kher a, a lo vuai ta a. Thu thianghlim kan chhiar Lalpan malthar min sawmsak rawh se. Amen. Zaninah hian Pathian hnena ta kan dawn malsawmna te kan kutah a tlova a ngheh theihna tura thil pawimawh. Zona nun kawng atang hian kan zir ho dawn a ni. Zona bung khat chang khatah chuan Amitaia fapa Zona hnenah chuan Lalpa thu a lo thleng a tih kan hmu a ni. Khawvel mite aia Pathian mite kan danglam bik em emna chu kan nunah Kan hnenah thleng thin Pathian thu a awm hi a ni a. Chu Jona hnena lo thleng Pathian thu chu Jona hriat atan mai ni lovin zawm atana a ni a. Ho la, Nineveh-ah kal rawh. An suahsualna te chu ka hmaah a lo thleng chho. An chung thu va tlang aupui rawh. Kha thu kha hriat atan mai Lalpan Jona hnenah a thlen tir lova, a zawm a, a zawm atana a thlen tir a ni. Lungchhiatthlak deuh mai chu Jona chuan a hnena Pathian thu lo thlenga chu zawm a nunpui lovin, A hel san a. Pathian tirhna lam Nenevi ni lovin Tarsis lam panin a kal a ni. Chutianga a hnena lo thleng thu helsantu Jona chu a tluang lo nghal em ti ila a tluang ve phawt. Marawh chu a tluanna te a hmui ngilna te khan rei an deih em ti ila deih lo. Lawng ticket a la a, lawngah a chuang a, lawng pindan chhungrilah chuan a muhil der a ni. Tichuan Pathian chuan leh tuifinriatah chuan thlipui a tir a, lawng te chu a keh dawn ta mai a ni. Mak deuh chu a thu hriat zawm lova helsantu Zona tluanna chuan rei a deih lo. Zanah pawh kan fiah ka duh em em chu thuawihna bawiah ringtu taksa hi a luh loh phawt chuan i hlimna te, i lawmna te, i tluanna te, i hmuingilna te, i hlawkna te khan rei an deih lovang. I thuriat taksa i zawm ve thung chuan i hmabak thim Lalpan a ti eng ang a, i kawng bum boh a ti rual rem ang a. Pathian ropui rawh se. Hlimna tluantling, lawmna tluantling a chantir thin ang che. Lalpa fakin awm rawh se. Helsantu Jona tluanna te, hmuingilna te chuan rei an daih lo. Lalpan tuifinriatah chuan thlipui a tir a, lawng chu a keh dawn ta mai a. Lawnga chuang mitin te chuan mahni Pathian biak hming theuh an lam a ni. Nimahsela thlipui a kiang chuang lo, an tih ngaihna hre lo chuan lawng chhunga thil tha te pawh chu tuifinriatah an paih a. A tawpah chuan le lawng sipai chuan Jona chu a va kai tho va, Nang muhil, tho la, i Pathian hming lam rawh. I Pathian chuan chhiatna laka kan him theih nan min ngaihtuah mahna. Tichuan Jona chu a tho va. He thil kan chunga a lo thlen chhan hriat nan tiin lawng mite chuan thum an vawr a, Jona chungah chuan a tla ta chat a. Tichuan le Jona hnenah chuan, Eng mi nge i nia, eng hnathawk nge i nih? Jona chuan, Lei leh van siamtu Lalpa ka hlau a ni. Chu tawngkam an tawng chiah mai chuan lawng a chuang zawng zawng te chuan he pa hi Pathian lak atanga tlan bo a ni tih an hria. Ringtu nihna hi mak deuh chu kan tawngkam leh thil tihah a lang. Tisa mi hi khawiah nge an lan fiah kan tih chuan an tawng duh zawng, an sawi duh zawng leh an thil tihah. Thlarau mi pawh hi khawiah nge an lan thin kan tih chuan an sawi duh zawng, an tawng duh zawng leh an tih duh zawngah Pathian ropui rawh se. Mi piangthar kan nih avangin mobile phone te, Facebook te, WhatsApp te kan hmang tawh dawn lo lam a ni lo. Mahse kan hman dan hian tu nge ka nih a ti lang chat chat dawn. Zohnahthlak khawvelah lungchhiat thlak deuh mai chu a taka putar messenger lama tlangval Chutiang mi kan tam lutuk te chuan Tisa mi kan nih zia a ti chiang a. Thlarau dang a awm ringtu kan tih reng reng chu eng thil pawh hi ti sela a thil tihah khan Pathian a ṭih ṭhin. Ka sawi ṭhin a, tisa mi leh thlarau mi te hi van chu kai ve ve dawn mah ila. Leia kan chanvo hi a intiat thei lo, a inang thei lo. Tisa mi reng reng chu Pathian khan fa a nihna a chantir tawh a kha peih bo sak miah lo mahsela, tisa mi tan chuan Pathian hi a uikawm a, tisa mi tan chuan Lalpan malsawmna kawng a khar. Thlarau mi thlarau dan zawm kan tih te ve thung chu an tan Pathian a thil phal a, an tan Lalpan malsawmna kawng a hawng chak a, leiah vannawmna min tem tir thin. Hallelujah! Kan rawngbawlpui Pu Tumthela hla phuah ka duh tawp thei lo chu nitin an nunnak ah vanram nun an tep zo. Aw a va nuam em Bawipa thawi nun chu a ti a. Mi thianghlim kal hmasa te nun kawng zawng zawng kha lo chik la. Nitin nun kawngah khan van nawmna an tem a, Pathian thatna kha taksa in an lo chen tlat. Engvang nge kan tih chuan tisa dan zawm lovin thlarau dan an zawm. Hallelujah! An hnena lo thleng thin Pathian thua kha helsan lovin taksain an zawm. Chu kawng chu an zawh tlat avangin an tan Pathian a thil phal a. Malsawmna kawng a hawnsak a, vannawmna kha leiah a temtir thin a ni. Tisa dan zawmtu, a hnena thu lo thleng helsantu Jona chu va tluang lawk mah sela a tluanna khan rei a daih lo. Pathian thinurna thlipuiin a um pha a. Chhiatna ruamah a ding ta rap mai a. Tichuan la lawng mite chuan, I chungah eng nge kan tih ang? Jona chuan, Min la kang ula, tuifinriatah min paih rawh u. He thil lo thlen chhan hi keimah vang a ni. Kan thianpa'n a lo hmu nge mawni, a lawng chuanpuite kha kawl vek an nia ti. Thenin lu lamah, thenin ke lamah. Aw pa thet pawh ti loin ṭit hnit tung an chhiar a ti. An han them tlaw zia lah chu tuifinriat zau tehlul nen an theh ṭhel a, nghapui ka an theh lut a ti. Thutak hria helsan Jona chu a hel lutuk a, ngapui pawn a sehsawm thei lo a dawlh tawp a. Ngapui kawchhung a thleng rap mai a. Kha hmun khirh, hmun hrehawm kha engvang nge Jona'n a pen thlen? Kha hmunah khan engvang nge Jona a thlen kan tih chuan Pathian thu a hriat loh vang a ni lo, a hriat thu taksa a zawm loh vang a ni. Zohnahthlak khawvelah pawh hian mak deuh chu kan hriat thu kan zawm loh avanga tawrh loh tur tuar ringtu hi kan tam lutuk. I tan Lalpan malsawmna kawng zau tak a hawn a, nun kawngah van nawmna a temtir theih nan che i hriat thu taka kha taksa in zawm chat chat rawh. Chu kawng i zawh phawt chuan i duhthusam aia tha zawkah Lalpan a dintir ang che. Pathian ropui rawh se. Tichuan Lengapui kawchhung atang chuan Jona chu Pathian hming lamin a tawngtai ta a. Pathian thatzia hi ka ngaihtuah thin. Amah helsantu Jona tawngtaina kha a la chhang duh cheu. Pathian ropui rawh se. Ka sawi thin a, kan phu tawk hian Lalpan min enkawl sela tih ngaihna awm lo tur vek hi kan nia. Kan helsan tisa dan kan zawm fo chung pawh kan au aw a chhang thin hi khawngaihna pawn a daih lo a, khawngaih leh chhawnna a ni. Hallelujah! Chutianga i hel fo chung pawh i tawngtaina a chhanna chhan chu i sual zel nan a ni lo. Sual i kalsan a, Pathian duhzawng kawng i zawh theih nan a ni. Hallelujah! Hel zawna tawngtaina chu Lalpan a la ngaihthlak sak cheu a. Tichuan Pathian chuan ngapui chu a bia a, Zona chu vaukamah a law chhuak ta. Kan thian pakhat phei chuan a lo va hmu nge mawni, a law chhuak, a chhuak rang lutuk kha a ring a herh tep a ti. An chhuak fel chiah chu Jona hnenah chuan Pathian thu a lo thleng leh a. Thu tharem mi thleng ti la ni lo, thu ngai bawk tho la Nineveh kal rawh. An chung thu va tlang aupui rawh, an sualna te ka hma a thleng a ni. Thu thar ni lovin thu ngai thu tak bawk kha a thleng. Engvang nge kan tih chuan a la zawm rih tlat lo. Zana kan fiah ka duh chu i hnena lo thleng thu i dawn i hriata kha i zawm phawt loh chuan Lalpan thu thar a pe ngai lovang che. I dawn i hriat taksa i zawm ve thung chuan Lalpan a thar a dawn tir thin ang che. Pathian ropui rawh se. Kan ramah buaithlak deuh mai chu kan dawn tawh kan hriat tawh thu zawm miah loin thu thar kan um a maw? Thu thar kan zawng a. Zawng zawng mah la i hmu dawn lo. I lakah Lalpan a thup tlat dawn. I hriat tawh thu kha taksain zawm phawt la, zawm tur thar Lalpan a pe leh thin ang che. Hallelujah! Thu ngai bawk chu a lo thleng a, mahse Jona nuna ka duh tak em em chu, chu a hnena lo thleng zawm tur chuan hmanhmawh takin Nineveh a pan. A hnena thu thleng zawma ti dik turin hmanhmawhna chang a hria. Davida nunah pawh ropui ka ti em em chu hmelma hmachhawna bei turin Goliatha hmachhawn tur khan hmanhmawhna chang a hria. Kan ram Kristian tam tak chu sual thurualpui turin kan hmanhmawh a, Pathian duhzawng ve thung chu nakin atana dah kan ching. Chuvang a nia, mal min sawm rawh i tih pawn Pathianin nakinah a ti ve ang. I dil malsawmna hi Lalpan rang taka a pek chat chat theih nan che i hnena lo thleng thu kha hmanhmawh takin zawm rawh. Chu kawng i zawh phawt chuan nang malsawmna pek che hi Pathian a hmanhmawh ve dawn. Ka sawi thin. Chhandamna chuan kan tuh loh rah kan seng, Krista thil tiin kan tling. Ringtu ke penna kawngah ve thung chuan ka tuh rah, ka tih rah ngei min seng tir turin Lalpan min thlir. Galatia bungruk chang sarih chang riatah tisa lama thehtu chuan tisa mi chhiatna a seng ang. Thlarau lama thehtu chuan thlarau mi nunna leh thlamuanna a seng ang. I tih rah ngei seng tir tur chen Lalpan a thlir che. Zanah thahnem ngai taka ka sawi duh chu a rah i seng duh lo tura kha chu ti ti suh. Mi tam tak lah hianin thuthlung thar hian turah seng a ti bang. Chi turah seng tih te chu thuthlung hlui alawm te kan han ti a. Rum khat che Aizawlah pakhatin min hnial ve, Ngawi teh piang thar em ka ti thar, zu in lai rui ang em ka ti. Tin chuan rui ang chu, zu in rah chu rui a nia. Chuti ni chuan turah seng a bang lo a nih chu ka ti a meng awk. A ti zawng kha nih chuan a bang lo a nih dawn kha a ti. Tawngkam tam pawn kan inhnial lem lo mahse Lalpan a khawih har. Ka sawi duh tak chu khawngaihna thuthlung thar hian chi turah seng a tih bang lo. Hmanhmawh taka Lalpan malsawmna nen i hringnun hi a um zui theih nan. Pathian thu awia zawm tur hian hmanhmawhna chang hre rawh. Nakinah nakinah te hi kan ti mai mai, nakin kan dam thleng dawn nge dawn lo pawh hi kan hre lo. Khawvel hi chik rawh, nat chauh hi thihna a ni lo, dam deuha thi hi an tam tawh lutuk. Nizanah khan dam deuhin kan inbia sin zing a tho tawh lo alawm tih tur hian tam lutuk. Zan tui taka kan mu zing kan tho leh hi kan dam vang a ni lo. Lalpan thihna lakah min venga min kaihthawh vang a ni. Zona chu hmanhmawh takin a hnena thu thleng zawm turin Nenevi panin a kal a. Tichuan le Pathian pek thu chu tlan chungin a au a ni. Rawngbawltu ka hriat zawng zawngah chuan he pa hi a in uluk lo ber. Ding ṭe ṭaw in buatsaih a aw then kual pawh nei lo. Tlan phahin a nia. An ṭhianpa phei chuan a lo va hmu nge maw ni, tlan chak ve ropui si a dang a nal si. Lalhlun ang chu ni lo pawt dawn nih chu. Tlan chak si dang nal si. Tawn tirh vengin lo ngaithla ro tih chin chiah hi an hria. Venglai velin insim loh chuan tun atang tih khan hria. Kawmthlang pawh nei tawh lo veng hmawr lam khan ni sawmlia he khawpui hi Lalpan mai leh katin a ti boral dawn. Mahse an thu hriat theuh a kha a nung lutuk a awm hle hle thei lovin a siam. An han inhmu khawm, an han zawm khawm chu insim loh chuan tun atang ni sawmlia he khawpui hi Lalpan mai leh katin a ti boral dawn. Chu thu chu an hriat ve leh lal atangin ran thlengin chaw an nghei a, sai ip puan an sin a. Ka duh em em chu Zona sawi thu chuan Nenevi mipuite kha simna kawngah a hruai. Pathian ropui rawh se. Zana kan fiah ka duh chu, i hriat i dawn thu kha taksa in zawm phawt rawh. Chu thu awih bawia i luh phawt chuan i tan Lalpan malsawmna kawng a hawng anga a tawp lo. I thu sawi hian midang nun pawh a siam tha dawn. Pathian fakin awm rawh se. He taksa hi thu awi bawi a ke pen luh loh phawt chuan sawi thiam sawi that hian mi nun a siam tha lo. I sawi thu in mi nun a siam that theihna atana i hriat i hnena thleng thu kha nangmah ngeiin zawm hmasa rawh. Zawnna kawngah zawn a ke pen hnu chuan a sawi thu tawi teh khan Nanavi mipuite kha simna kawngah hruai a nih chu. Hallelujah! Chuan ngaia sai puan an sin a, tih thin sual an kalsan. Chu mi hnu chuan Lezota chuan an chunga thil thleng hmuh tumin tlang atang chuan a thlir ta ran mai a. Awmzia tak chu awih lo se Pathianin hal mang vek se duh a ni. Nisa vang chuan Jona chu a buai a. Ka duh em em chu a tan Lalpan um a lo ruat a, nisa laka Jona zar hliahtu atan. Ngun takin lo chik la kha um kha Jona'n a dil lo. Lalpan a ngaihtuah sak a, a pe. A thu hria zawmtu Jona chu nisa avanga a hrehawm kha Lalpan a phal lo. Malsawmna um hmangin a zar hliah a ti hlim a ni. Pathian ropui rawh se. Mahse Jona nun a pawi ta em em chu a petu Pathianah ni loin a pek malsawmnaah chuan a lawm ta em em a. Chu mi avang tak chuan Pathian chuan sul rul a ruat a. Chu chuan a zung chik chatin a tukah chuan a lo vuai ta. Lo chik rawh. A petu Pathianah ni loin a pek malsawmnaah a hlima a lawm tlat avangin a dawn malsawmna khan rei a nei lo. Ei chhetu Pathianin a tirsak a ni. Zana kan fiah thar ka duh em em chu i dawn malsawmna hi i kutah a tlo va, ei chhetu lakah Lalpan a vensak theih nan che a pawimawh em em chu. I dawn malsawmna ah ni lovin a petu che Pathianah lawmna chang i hriat a ngai. I lawmna hmun hi a dik loh phawt chuan Pathian thik thuchhiatna kut hian i neih thil a khawih ang a. I kutah rei an awm lovang a, an liamsan zung zung zel ang che. Lalpan thik thuchhiatna kut hmanga a kawih fo Kristian ni lova, i dawn malsawmna i kutah a tihtlosak theih nan che leh a tihnghehsak theih nan che a pawimawh em em pakhatna chu a petu che Lalpaah lawmna chang i hriat hi a ni. I lawmna hmun hi a dik phawt chuan ei chhetu lakah Lalpan i dawn malsawmna kha a ven sak ang che anga i kutah an tlo vanga rei an daih dawn. Pathian hming fakin awm leh rawh se. A pahnihnaah chuan i dawn malsawmna kha Lalpan i kutah a tihtlo va, ei chhetu lakah a ven sak che a, a tihtlo theih nan chuan i dawn malsawmna kha i hmanna a dik a ngai. Chu chu Lalte pahnihna bung 17 ah khan kan hmu ta. Kerit lui tui a kang. Lalpa thu chu Eliza hnenah a thleng a, Tho la, Zerifatah kal rawh. A chawm tur che in hmeithai ka ruat tawh. Lalpa thu ang chuan Eliza chu a kal ta a, hmeithai thing fawm a va tawk a ni. Chu hmeithai hnenah chuan, Tui min suah teh, ka tui a hal. A kal mek lai chuan chhang tlem pawh min lak teh ka ril a tang. E pai tun lai ta han a ran awm se chuan zak thei lo lian luam ange kan tiang chu. Chhang tlem pawh ti chiah chuan hmeithai a ngawi mai mai thei tawh bik lo. Chhang zawng ka nei lo, vei khat emaw lek ka nei. A ur hmin nan thingtang ka rawn fawm a, ka ur hmin anga ka fapa nen kan ei anga kan thi tawh mai dawn a ni. Eliza chuan, Ka sawi ang chuan va ti phawt rawh, chu mi hnuah in nufa tan i siam dawn nia. Tichuan a va kan sak a, tui nen chuan a pe a. Eliza chuan a lo ei a, a lo in a. Ka duh em em chu tram chhung zawng khan hriak uma hriak a kang lo va, chhangphut a phai lo. Lalpan a tihtlo sak a, a dawn malsawmna kha ei chhetu lakah a ven sak a, a kutah a tihngheh sak. Pathian ropui rawh se. Ka aw! I dawn malsawmna kha i kutah a tihtlo va, a tihngheh theih nana pawimawh em em a pahnihna chu. I hmanna turah Pathian mit mai veng rawh. I dawn malsawmna kha i hman chhuahna a dik a ngai. Bible hi chik rawh. Pathianin a mite mal min sawmna chhan re re hi nawm chen nan te, chapo nan te, mi chunga len nanah te a ni lo. Amah kan ngaihsak a, nasa zawka a rawng kan bawl nan Lalpan a mite hi mal min sawm thin. Pathian ropui rawh se. Petu pek chhan angin Pathian ngaihsak rawngbawlna atana i dawn malsawmna kha han hmang thin teh. Chumi hmang chuan a la bang a kha Lalpan a ti tlo dawn. Hallelujah! I kutah a tih nghehsak ang che nga, ei chhetu lakah a vensak ang che. Heng lai tlang te te ah hian kei ka testimony pawh i sawi tur ka ngah. Min pek chhan anga kan dawn malsawmna ringtun kan hman lo. Min petu Pathiana ni lova min pek thila kan hlim kan lawm phawt chuan a chhem bo tu ah Lalpa hi a tang a. Mak deuh chu a chhem bo tu ah Pathian a tan chuan lak luh theih hian tangkaina a nei lo. Engtin nge zawh hman i chhungte i lo pe ru ami? Nupa karah buaina tam rap. Lalpan min kawlpuia a tih tlo ve thung chuan ai kha zat zat kha lo la awm a ni maw tih tur hian thil hi an tlo a ni. Pathian ropui rawh se. Tlemin ka testimony kan share ang che unga. Rawngbâwl tura kohna ka dawn hian Pathian nen hian kan inbuan ve nasa. Unau zinga upa ber ka nia. Sumdawnna thilah nu leh pa zel an tang. Ei rawngbawla ka chhuah ten ka nauten eng nge an ei ang, engtin nge zirna kawng an zawng? Kei hian sum ka zawn a ngai, ei ka zawn a ngai. Ka zawng, Pathian khawngaihna zarah ka zawnna kawngah chuan ka tluang, ka hmu, ka la lut. Semak deuh chu sum hian tling khawm a. Hman tlak a awm deuh hi chuan an innat chhawk tan a. Sum awm chhun a zawh chiah hian an dam kim thap. Fiamtu hian pawisa nei lo kan ngaih e zawng duh tawh lo ila ka ti. Mizoram e Burma ramah hian Lalpan mal min sawm dawn lo nen khawnge Mizoram an chhuk ve nge. I dim thleng motor chuan man ka nei a, a piah lam kha chu leh ke in ka nuai chho. Ka thleng. Ka hnathawhna kawngah chuan Lalpan mal min sawm ka tluang ka hmui ngil. Te sum an tling khawm deuh a, chumi a na pawisa rawn thawn rawh. A phone dawn reng reng lo in call khawm teuh rawh tih lam ni lo, rawn thawn rawh. Rawn leh thin. Mak ve deuh mai chu Pathian min kohna kawngah ke kan pen tak tak chu. Ka la lut ur ur, ka nei teuh tihna lam ni lo, ka nei chhun ti tlo tu ah Pathian a tang. Pathian ropui rawh se. Lalpa hi a chhem bo tu atang chuan lak luh theih hi a tangkai lo tih chu ta tang ka fiah. Zan ah thahnem ngai taka ka sawi duh chu i dawn malsawmna chhem bo tu ah Pathian a tan fo lova. Ei chhetu lakah i dawn malsawmna Lalpan a ven a, i kutah a tih tlova a tih ngheh theih nan i hmanna turah khan Pathian mit mai veng rawh. Tin, a pek che malsawmna aiin a petu che Pathian kha buaipui rawh. Chu buaipui tur tak Lalpa zawk i buaipui phawt chuan i dawn malsawmna kha i kutah Lalpan a ti tlo dawn. Hallelujah! I hmanna a dik phawt chuan Lalpan ei chhetu lakah i neih a veng anga i kutah a ti tlo dawn. Tin a tawp lo. Nangma nunna pawh kha a tih chak sak ang che anga. Hallelujah! Sual in a hneh thin ni lovin hnehtu Kristian ah a siam ang che. Pathian ropui rawh se. Chu chu Nehemia bungriat chang sawmah khan kan hmu leh ta. Lalpa chunga lawmna chu in chakna a ni si a. Rinna kawnga chakna ka tlachham thin hi thil dang a ni lo. Sual hnehtu ni lo, sual in a hneh thin ka nihna chhan hi thil dang a ni lo. Mal min sawmtu Pathian a ni loin ka dawn malsawmna lamah ka hlimin ka luang liam a. Min petu Pathian ni loin min pek thil ka buaipui a. Chu chuan ka dawn malsawmna kha ka kutah a ti tlo lo, a tawp lo. Chakna tlatham Kristianah min siam a. Sual hnehtu ni loin sualin a hneh thin Kristian min nih tir tlat. Ka sawi thin, sualina a hneh thin Kristian i nih phawt chuan i thawm leh i che vel hian midang nunah chakna thar a thlen tir ngai lovang. Mari leh Elizabeth-i nunah khan fiah deuhin kan hmu a. Mari chibai buk thawm Elizabeth-i benga benga a luh veleh Elizabeth-in, I chibai buk thawm ka benga luh veleh lawm avangin naute chu ka pum chhungah a che. Pathian hming fakin awm rawh se. Mari chibai buk thawm chuan Elizabeth-i pai lai nau kha a ti che a ni. Mi chunga Krista ti che a, mi nuna chakna thlentu i nih theih nan chuan sual hneh thin ni loin sual hnehtu i nih a ngai. Sual hnehtu rinna kawnga mi chak i nih theih nan pawh malsawmna ah ni loin malsawmtu Pathianah lawmna chang kan hriat a pawimawh. Chu lawmna tur tak Lalpa ah i lawm fuh phawt chuan Lalpan mi chaka a siam ang che anga, hnehtu ah a siam ang che anga, i dawn malsawmna i kutah a ti tlo vanga a ti nghet dawn a ni. Tlachhe thin Kristian ni lovin, i chhiatna tur dapa midang an phet an phet pawhin Lalpan i ke tihsawn a phal lovanga a ti nghet ang che. Pathian ropui rawh se. Chu chu Jakopa nunah pawh khan kan hmu leh a. Labanan Jakopa kha a hosak ve hi a phal lo. Chuvain a hlawh pawh vawi sawm a tih danglam sak. Mahse Jakopa nuna mawi em em chu Labana khan a chhiatna tur zawng zawng mahsela a tla chhe thei tlat lo. Hallelujah! Engvang nge kan tih chuan Jakopa chuan malsawmna ah ni loin malsawmtu ah lawmna chang a hria. A dawn malsawmna kha Pathian ngaihsak rawngbâwl nan a hmang a. Pathian ropui leh rawh se. Chu kawng a zawh tlat avang chuan Labanan tihchhiat tumin bei bei mah sela Jakopa a tlakchhiat Lalpan a phal lo. A dawn malsawmna kha a kutah a tihtlo sak a, a tihngheh sak a ni. Thu kan sawi Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.